Awle hmasa in thlir tu te ka lo lawm leh vek cheu a tui tumah chuanin ah thu lawmawm tak mai kan thlir ho leh dawn a India leh Pakistan indo kal mek ah khanin India sipai te an che bawn tial tial mai a fak an phu hliah hliah a ni kan en ho dawn a firfiak lampang ami te kha kap hlum leh tawp mai a ni an huaisen bawk a ah an a hah pawh an hah a ni ram tan tih khan engpawh ni se kan sawi tam lo ang a. Enge an hlawhtlinna ropui taka chu umm kan thlir chho ang. Aw India sipai te khan Operation Keller an kalpui a, hlawhtling takin, huaisen takin, fimkhur takin an kal chhohpui riap riap mai a ni. Hei hi vawiin lampang a ni, umm vawiin lampang ni 13 a ni a, vawiin lampanga thil a ni. Aw Sopian hmunah khan Lashkar-e-Taiba hel pawl mi pathum terrorist te kha an that a ni. Umm a ropui khawp mai a kut han ben tur dur te pawh kha chak awm viau a ni. Umm thu lawmawm lampang a ni a hetiang hi chu Pakistan ten India an bawm leh ta. Chumi hmunah chuan civil mi an that e tih ai chuanin India sipai ten hel pawl an kap hlum e. A pawi khawihtu ngei an ni e tih han hriat hi chu a lawmawm khawp mai nui loh theih lo a ni. Aw an zinga firfiak pawl ami kha ah heng India ram chhung maw hmun eng eng emaw engte kan ti ang ah hmun chengker takah khanin lo awm ru kar ni awm a ni an sawi danah khan. Chuan hei kan hmuh angin ah Jammu and Kashmir J and K a Shopian hmunah khanin misual rual pathum te kha maw terrorist pathum kha an kap hlum a an nunna umm an tih tawp sak a ni. A lawmawm khawp mai a major success ti kulh mai a hlawhtlinna ropui tak tih loh theih a ni lo a ni. Eh India sipai te hi lehlamah chuanin hmanrua kan nei tha a maw enge missile te khatiang weapons hrang hrang kan neih. Changkan piah lamah khan an huaisen a an thluak a tha a, hei vang hianin a thlamuan thlak em em mai a ni. Aw Lashkar-e-Taiba terrorist te kha Keller area maw hemi chet an lakna an va chet chhuahna ah khanin operation Keller an tih ah khanin an that rup mai a hei hi eh a ropui khawp mai Lashkar-e-Taiba hel pawl te chu an thin a rim viau dawn tih chiang reng a ni. India sipai te hi an chhuanawm khawp mai an duai lo khawp mai. Aw an zinga mi pakhat kha ah Sahid maw Sahid local resident khatah khanin lo awm kulh mai a kha kha enge India India sipai te khanin an hre chhuak vat mai a chet an la vat mai a ni ah tawm bo reng kha mi firfiak maw a nawlpuiin a an zawn tan kha chuanin a har deuh te pawh a ni maithei a. Eng pawh ni se ropui khawp mai. Aw India sipai te khanin maw an thil engkim an chet dan te an hlawhtlin dan te a khatiang kha a rawn sawi chiang em em mai a official khanin thu an rawn chhuah rup mai a chumai piah lamah hei operation keller kha enge Indian army Indian army te khanin maw terrorist te awmna report an dawn hnua an chet chhuah kha an tan nghal a ni hetiang chi hi lehlamah chuanin report dik lo ang chi te hi dawng palh ta se chumi hmunah chuan a ni e chuti khati ti ta sela buaina zawk maw buaina eng emaw dik lo zawk te inbumna lampang thil te pawh kha awm thei a ni a chuvang chuan terrorist te awmna chumi hmunah chuan an awm e tia report an dawn kha rang thei ang berin an bawh zui a hetiang ang te pawh hi a lehlamah chuanin report dik lo ang chi kha chu maw lo awm palh pawh ni se Indian army te India sipai te hi chuti maia bum thei an ni lo tih kha. Umm kan hriat angai a fing takin huaisen takin thil an kalpui te te phawt a ni tih kha kan hriat angai a ni. An report dawn kha rang mang tarah khanin an bawh zui nghal vat mai a. Aw India sipai ah khanin Rashtriya Rifle unit te khanin operation keller kha umm an lek khawng viau a ni. Hemi operation an neih laiah hianin maw saituang khan terrorist pathum an that a kha kha enge army te khanin Indian army huaisen te khan sipai huaisen te khan an kalpui a operation kha hemi an neih laiah hianin hei mi firfiak lampang pawh khanin maw bawm hlauhawm tak tak te silai a puak na chi te pawh a ni a khatiang khanin an lo bei let nasa ve khawp mai a tikhanin operation kha huaisen takin hnung tawlh lo khan an kalpui mawp mawp mai a ni. A tawpah chuan hei kan hmuh angin mi firfiak maw misual pathum kha kap hlum tawp mai a hlawhtlinna ropui tak an chang a hei ah hianin India sipai ten nuna an chan lo a maw chhiatna lian tham emaw khatiang kha an tawng lo a ni chuvang chuanin a lawmawm khawp mai an thiam maw an pro ve tawk a ni tih kha umm a chiang viau a ni. Aw kan kan en zel phawt ang. Aw India sipai te khanin nichina an rawn tar ang khan terror free Kashmir maw Kashmir ah hianin firfiak te an zalen dawn lo a ni umm firfiak te an awm tawh dawn lo a ni tih khanin an post rup mai a umm tikhanin a hnuah khan an bawh zui chho a hei kan hmuh angin Adil Hussain Thokar kan tih te Ali Bhai Hasim Musa tih ang chi te ah khatiang kha an rawn tar chhuak nghal rup mai a hei an hming leh an thlalak te nen khan khami an tar hnu lawkah khanin eh khami chet chhuahna maw thapui kha an thawh chho nghal bawk a ni. Aw he mite hi hei tuna poster a kan hmuh te hi April 22 a Pahalgam a maw Pahalgam a firfiak te rawng taka an chetna hmun ami te ngei kha an ni an ti a aaa India sipai te tan chuanin han sai pawp pawp kha a awm viau a ni awm viau a ni. Aw an ni maw heng mi firfiak ah misual pathum te hi a lo hmu emaw ah khatiang ang chi hria an awm a nih chuanin maw nuai 20 kha India sorkar khanin lawmman ah khan a dah nghal rup mai a ni. Pui miah miah khawp mai a khawiah nge an awm sawi thei tan nuai 20 kha offer rup mai a ni. Operation Keller kha India leh Pakistan inna inkahhai maw an rem tih hnu lawkah khanin ah an ti zui nghal zat mai a umm engpawh ni se an hlawhtling chiang khawp mai tuna operation keller an tih zet hi chu chuvang chuanin eh a lawmawm khawp mai a lawmawm han tih pawh hianin a sawi fiah meuh lo a ni umm kan en chho ang. Aw Pakistan army te khan ceasefire maw khami enge inkahhai kan tih ah an bawhchhiat leh a a hnu lawkah khanin hei hi an kalpui chho mawp mawp mai a ni. Pakistan sipai te hianin inkahhai kan duh e an tih hnu lawkah hian an bawhchhe nghal zel bawk a an rinawm lo ve khawp mai. Hmm. Aw Pakistan sipai te hi a nihna takah chuanin eng emaw engtin a inkahhai kan duh e tih emaw inrem kan duh e ah chawlh rih kan duh e tiin thu rawn chhuah a bawh che a bawh che hmasa tu rawn kap leh hmasa tu pawh an ni zel mai a ni. Maw chumi ni vang chuan Prime Minister te pawh a ni a, India ram kan ram sipai hotu lu te pawh hianin an ring thei tawh lo a, chuvang chuan hei tunah pawh khan Prime Minister khanin firfiak a rawn che emaw kan mi leh sa te rawn that an awm a nih chuan kan bawh zui zel dawn an phu tawk hremna kan pe zel dawn a ni, tu pawh ni rawh se tih khan thu chhuah rup mai a, lehlamah chuanin Pu Modi-a hi a huaisen khawp mai a, amah amah vang liau liau hi lehlamah chuanin ram hrang hrang pawh hian India hi a zahin a hlauh phah te pawh ti ila kan sawi sual tamin a rinawm lo a ni. Aw kha kha a ni a, pui leh khawp mai a, engpawh ni sela Pakistan lampang te ka rin dan chuanin nakin lawkah hian bomb hlauhawm missile emaw drone emaw a rawn thawn luh leh ka ring a, sur leh sung sung pawn a rinawm a ni. Enge in hmuh dan kha in lo thai lang ve leh dawn nia.